Eng thil nge ni? Rawn comment teh u. Aw kan hei hi eng nge nih ka hre miah lo va khi het a hmun atanga en chuan thil kual a nia a dum ruih a a a a thlawk a ti hian a thlawk a ehh a hmun hi ehh bualpui engtin nge kan tih ang bualpui pelh tawh si ah aw set hmangaihna home chhak deuh ah a ni ti hian khi a ral dawn ti hian kan han hmu a a mak khawp mai hei hi ti hian a a a alh miah lo a a khu vung vung a thlawk ringawt mai ni tikhian tikhian a ral tial tial a kan zoom deuh ang e aw khi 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 ni tikhian a khu a thlawk tawp mai ni tihian boruak ah. Aw tihian a ral tial tial. Enge a awmzia pawh kan hre lo a, enge nih lah kan hre hek lo, thla kan la ve ngawt a nih hi. Hei ti hian hei hi ni a awmzia chu enge tih enge ni a kan hre lo va. Tihian engtin nge awm zel dawn ka hre lo va thlawk rum thlawk vung vung a. A khu muah muah mai a ni. Kan din tir phei kha chuan hian a chho zawng khan a la zam nasa mawle. A ral dawn riai riai a ang khawp mai khi a khu zam ral dawn eng thil nge ni anga eng nge a awmzia ni ang tih kha hriat a ni lo va a zawh hi kan nghak dawn em mi niang e nghah ral kan nghak ral dawn a nih hmel kan a ral tep a kan nu in nghak ral law law ang a tia eng nge thil ni zel dan tur a kha kan hre chak a ni. A mak khawp mai heti lai hmun hi a location tak hi hmangaihna home scholarship lam atanga hmangaihna home tlan pelh chho va hmun khawhar city pelh chho va helaia truck a lo din thup na thin ehh kawng zawl phei lam atang khan chhuah lamah. Vansang takah a thlawk tawp mai ni khi khi le.